dor pakhat bula thuthlengah hian tangwal pakhat lukhum khum chu a kawr sinin alo mua abul dor chu anei tu te chuan alo hong ve mek boka he tlangwal hming hi Johnny ani a unau pa nen cheng dunin a unau pa nen chuan poisa chungchanga an in hial boy awangin an in chu chhuah sanin kholaya rem rema wa kolin ariak mai thin ani amuna bul dor chu nula pahnih te ngah ni in an dor chung floor hi room an hmang hal maya chutia an dor an han hon fel chuan an dor bula Johnny mu chu an hmuwata pakhat jok chu rang taka tlan phei watin thuthleng mu Johnny chu vakai tho atuma thianpa tin an khoi wata ma se Johnny chu aron har mai lo a thian nu chuan lo bia in Kutdawh vak ro lai mai mai ani lo mo tin alo awa Johnny bula tlan phei ta nulam ming hi klarai ni in a thian nu hi feiti ani chu poni se helaya omrenga alo thi pal hlau phei chuan kan tan thil thalo tak ani theisin tin klarai chuan feiti chu an changa Clara chuan Johnny murang chu soi le in thianpa an ti le chuan Johnny chu muang chang hen a ron tho chuaka feiti chuan khala thi lo kha khatiang chu helai vel hin an tam lom kan ṭanpui vek seng lo ania ti in an hrila chu ti lai chuan Johnny chuan Clara le feiti te chu alo en renga Clara chuan a thian nu tu soi chu ngai poimo lem lo ti hriat takin dor chung lampanga lutin eitur la en Johnny bula chuan an le ngala feiti chuan khai pidor mi tin an auju rama chu ti lai chuan Clara chuan a thian nu feiti chu makti mel tekan en rengota engtin ma chang talo chuan Johnny zona chuan dek phein thianpa ril tramang kha ero a han tia Johnny chuan kolome ti pa in Clara eitur pek chu la in a thowa ai pe chu akina kal ta daya feiti chuan khatei pek chuan bidanga hrilanga bidang po anon huang tau pa theiania ting Clara chu an hrila Clara chuan ṭanpui theitu din hmuna kan ting zok hi lom zok tur kan ni baka khapa kha Kutdawh mai ni ka ring lo deuh a han ti hrama chutia in biak lai chu Johnny chuan a pia dewa tang chuan a ron thli renga chu min huwa chuan dor te chu hong felin thil ti tur tul dang te ti in an boi dun hle a chu ti lai chuan an bula chuan in kar pakhat thi a ron dinga chu kar tang chuan mipa pakhat sul na tak ha lo chuakim Clara le feiti pon customer tur ani ringin an lo en dun renga chu pa po chu lo hoi phein Clara le feiti an lo en reng ti hria im file keng chu hian a pan phei ve ta ngala Clara te thian nu bulan thlen chuan thian te u kalo ti boi lok mai chu ti in hoi hom takhian a han tia Clara te thian nu pon enge ni ta pui theina che kan neim an lo ti thuaya chu pa chuan a file chu Kevin poster aron la chuaka he thala khi ka unau pa ni a ka zong me ka heng lai vela hian ilo mu thin mielem a han tia Clara le feiti chuan poster chu enim nichin loka an hmu tlangwal kha angan ti hle a ma se anian ring che si lo feiti jok chuan han chang thuain helai vela hian mi chi hrang an local thina a hmel hi kan lo chin chianga kan hmu chuan kan lo hril vat don chenia a han tia chu pa chuan kolome ka hming chu Jimmy ani kanau nin hian kan thu a in hmu lo dewa kum nga kalta khan min chu san daya athala ka hmel po hi adang deuh mai thei alano pan lai dewa thalak bak kalo nei to mai si lova a han tia chu ti lai chuan an pia dewa tang chuan Johnny chuan lo thlir ve renga ma se a u chu tunge ni ti avashe mai big lo Clara chuan ani chu mole a je lo hle mai inau chu mule theila ka du pi le mai che a han ti deuh luama Johnny chuan khonga in indoor sir banga hian poster hi katar theingem ti in tara han dil chun zoma taro ti an hril nu chuan poster chu han tar ngala poster ta nu chuan in chunga kolome ti in Johnny chuan an kalsan ta ngala Clara le feiti chuan sui chon zomin a khongai tak le mai ama kha pa ngai mel viau sia anau chu asol ve deuh nge mani don le feiti chuan a han ti a Clara chuan Johnny address pek chu en pa chung chuan nia hriat thiam har khop mai anau zo po chu
an ina tanga chuak du khop ani chuan anin kara enga mutak chu omani photanga a han ti ve boka feiti chuan Johnny poster ta chu ve en chen le pa chuan ti hian in tar ve se midang pon an lo mil ma na a han ti a atu ka lo nia thlia thovu vuka Johnny chu dor bul thu thlenga bok chuan a riak le in chuti lai chuan mai tuam lokalin dor chu roktumin kong khar chu honan tum me ka Johnny chuan chu thom chu a hriat awang chuan a har zuka dor roktum an ni ti hria in thovatin ava pan phei tanga la mai tuam dang pakhat chu lo in rol vatin Johnny chu an sur ron tamaya pahnih tha le pakhat tha chu alo in thlau deuh boka Johnny chuan a hneh lo kher mai chuti lai chuan Clara le feite po chuan an dor chu hongtumin an rong kal ve meka chutia an in sual chu ron mu in man mo takin an lampan chuan an ron tlan tanga la chutia an ron tlan ta ka chuan mai tuam te chu tlan chenga lim Clara chuan Johnny na tua chu ava pan phei vata Johnny chu han thut tir nga lim Johnny pon an soi sakna chu na ti in anak le lam chu adom wang wanga feiti chuan man mo takin dor chu alo hong ve mek bok Clara chuan Johnny hne na chuan I tha em thian pa ti in hlau thong takin a han tia Johnny chuan tho pa in a that thu an hrila apum chu na tin ala dom renga a tho nu chuan Clara chuan in chunga hadam dewin om photang che khami te kha an sual hle mai a han tia Johnny chuan kalome ka thalom in chunga kalom lu tukania in chunga chuan lu khera ngai love a han tia feiti po chuan dor hong fel to in room lama hroi cho jok mai ro dor ai chuan thazok ang alo ti zuya Clara po chuan ni e I hadama ngai lom baka I hliam te a oma en kola ngai nia Johnny po chuan chu hri in ngoi reng chuan an ti ang chuan om ta a rang takin ina chuan in hroi lut nga lim Johnny chu khuma chuan a thut ran mai a korte chu phel tholin a biang te chu alo pila Clara chuan thut chil nga lim ipe ma te khan dam doi hnoi ngai ni kha ti in dam doi chu an la nga la chutia Clara in dam doi boma honlai chuan Johnny chuan thil thlen dan an hril ve nga zunga thu thlenga amut line mai tuam te khan dor kongka ron honan tum dan te alo ti boi dan te chu an hril ve luama Clara chuan nangma wangin kan dora him pha hlo ni chu ti in chumi pa chuan alukhum te chu an phel pa boka ape ma te chuan dam doi an hnoi sak pa mol boka Johnny po chuan Clara dam doi hnoi lai chu thatakin alo do ve renga apil zol laia dam doi hnoi lai chuan thi pati hle a ma se na ti omalan chu du lovin ain sum frama chutia dam doi te in hnoi zo chuan ti chun zomin Clara chuan ama ang deuh zong tun om thu an hrila Johnny chuan Clara thu soya hriat chuan makti mel takin Clara chu alo en renga Clara chuan soi chun som zelin ma se nang ai chuan no pan mel fe zo kania thala ka kha chuan an chuin ang lutuk a soi dan chuan kum makal ta khan engamo wangin in hawa min chua san dei ati ni a han tia chuti lai chuan Johnny chu angai tu na thui mel hle mai ain sualna ataksa na boka amengdul rai mai boka Clara bok chu tong chuak le nga lim engpon ni se bathroom ma 25 phut la thuam no po I hak tok tur kan nei ania bathroom ma khang ka da sa vek in thlashung re su nang ma wangin kan dor hi a him phania I chunga kan lom nu tukania han tia Johnny po chuan kolome ti in bathroom lam chu apan phei thanga la Clara po chuan chutia Johnny in bol tu chu en zui renga Johnny chu bathroom ma chuan interfere mekin Clara chuan mi bowan son ta kha angoi ren da chuan ani ring tatlata Johnny in bol zo chuan a thom hno po chu ron thak fel to in Clara bula chuan ron thua chutia ron thu chu Johnny kipil om chu mule in ehe helai po hi pil reng ani mo helai hi chu tuam dam thei mei dona tuam ha la ngai ni hi ma se tuam na hi dora kan da de ya heta hen lo omro khuma kha lo mu ha da mang che ti in room chu a chua san ta nga la Johnny po chu a chau de wangin khuma chuan amu zal ta a Clara chok ta chuan pona thlen vele phone chu phor ngal watin Johnny u Jimmy chu a phone ngal wata Jimmy po chu ana pui nen kara chuan alo chuang ve me ka
a phone ri chu rang takin han chang hala Clara chuan soi zung in anau ang deuh an ina mek thu le an in sula wanga hliam nei thu te a hrin nga zunga Jimmy chuan an rong kal don thu le an in hmu na hmun tu te an in hril zung boka chutia in biak zo chuan Clara chuan dor ngak mek a thian nu feite bula chuan Junior chanchin le mi bo wan zon nge kha ani nge ya hriat thu a hrin nga zunga feite chuan va hrilila alo ni tak si lo chuan in kan ti boi mai lo mo a han tia Clara chuan ni minami azong tu pa kha ka phone dei to alo thleng kha to mi lawang kalau mu vata ngai ne ti ina kal le tangal vata feiti chuna thian nu che dan chu mak ti ina thlir zui reng rangot Jimmy pon anu pui hne na chuan anau ang dewan mu thu chu an thil ve ngal zunga anu chuan kal ngal ti mi kan thil tum chu kan tlai pha mai lo mo ti in alo zot let ngala chu ti lai chuan Jimmy chu ameng hnuai rai mai Jimmy chuan hun rei tak ka zon ton ni a ka thi sen som pui ngei ni si ka zon mu ngei ngai ni a han ti dul rai a ka ti mai ni kha ka han fiam ve cha krim che ni kha inau chu lo ni miel mai the sin kalvatang anu chuan han ti zuya an kal zui ngal ta mai a Jimmy te nu pa chung Clara lo ngana han thlen chuan Clara tang chuan rang takin an chuk ngala Clara chuan kong kalam pang chu ko pa hian in chunga khena oma ma se ani ngei ti ka soi chiang ngam lo nia han ti hra ma Jimmy nu pui chuan engpo ni se ka pasal hian a zon na rei to lo tuka ama om ang an hmuna chu khoi hmuna po ni se kan pui zel ka tu mani an ti chuan Jimmy chuan an pui chu alo en renga kalang ti pain Clara chuan man hruai ngala kong khar chu hongin Jimmy te nu pa po chuan an zui ngala Clara chuan room kong khar chu hongin makati mel kher mai an hoi kol vela Johnny chu hmu tur lo om ta hau lo mai Johnny te nu pa chu rom kong khar bula chuan dingin Johnny hril hai chuan mundanga hoi ta daya anu chuan Johnny chu enin be seina lian tak nei gang kala ma se min ti der mai ni hi a han tia Johnny ril runa chu a tap chuak te hle mai Clara chuan lo chang vatin ka ti der mi lo chawnia he ruma khuma ngei hian a lo ma mut heta hian a in bol boka ma se lo chu le mananiang a ti chuai raya Johnny chuan engpo ni se kan kal le mai nge I hmule ni chuan rang takin beron hrile don nia ti in ang kal chuak ta a chu tiang kal ta chu Clara chuan zuin room kong khar bula tang chuan a thlir zui renga a ril ru te ten chuan poi ti im Johnny chuak ta dei chu makati viawa a hliam kha ala engkol zo box si lo kholai chuan Johnny chu akal nak naka Clara thu soi ama ang deuh an zon thu kha angai tu rewa chuti akal zelai chuan banga poster in ta chuan amitala tariawa rang takin apan naya postera bang in ta chu la thla in a thalak chu en chengin a rol thallaya thalak ngei ani ti an hriatchhuah a thalak te chu an khoya aril ru akal thui hle mai azong tu chu a u ngei ni ti aring het tlata chutia ingai tu bing taka omlai chuanin a pielo ka chung Clara chu arong kal phei me ka Johnny bula chu non thlan thleng vatin tingai local bo dei I hliam po kala engkol zo hleinem kalo le lein I local bo dei a han tia Johnny chuan nimin khan min zong tun omiti tiro a han ti daya Clara chuan chang vatin o nang mai ni le ni lo ka hrelo ma se nang ma ang deuh thalak rong kengin chu thalak ami chu papa khatina ron zong ani a han tia Johnny chuan a poster kan chu enin he hi ke ma thalak ngei ani hi ka u chuan ming zong ngei ni hi an ti dul raya Clara chuan voina po lo ka lesin an nu ne nanong kala ma se I local bo mana beidong takin kal le to a han tia tinge an local non le I ka wani mo Johnny chuan a lo ti vata Clara chuan chang vatin mi har san hi ka thei chuan pui ka du ṭhin I upo khan azon na sat zia che min hrila ka pui theina puin nang ma hi azon ngei khan ni ka rena wangin ka phone mai ani a han tia chutia in biak lai chuan Jimmy te nu pa po chu kar chuan mong changin aron tlan me ka
Clara le Johnny te in belai chu Jimmy chuan aron mu fuwa kar chu ti ding hal vatin an tol hnung le vata an zon taka chuan dingin Clara le Johnny po chuan an lo en renga Jimmy pon an mu chiang ta hle a makti hmel deuh hian an ena chutia Jimmy an ka ti ding mewa pon lam makti hmel deuh thli reng lai chu an nu chuan a mu chuan an pa en lam chu an en ve vata kar tanga chuk vatin Clara le Johnny te lam chu pan ngalin a hmela chuan makti na le lung chiat na alang theia Johnny le Clara te po chuan an lo thlir dun ve reng bok Jimmy chuan ron din chil ngal vatin trap deuh pur hian kanau du tak ka zong na sal tuk to che sin ka beidong man tre pasin a han tia Clara po chuan Johnny bana chuan lo vuanin Johnny thin rim chu atlan bo liang ti hlawani Jimmy chuan sei chun som zelin kanau ka hauna che khan mingai dam shram ro khang hun lai khan ilano pandeu wangin kanule kapate thumin cha wangin ka kho khir na sa che a ma se ka kho khir le lutuk che kha ka ti sulian takani hi ero chantur po kala da sang vekasin mingai dam shram ro a han tia Johnny po chuan a u ina lo mangai zele anule pa thu wanga kho khir ani thu an thria chuan lung chia in a u thu sei lai chu alo ngai tharenga a u ne na chuan ka thiam lo zo kani a han ti dul raya chuta in chi bain rang takin in ko ngal vong vonga anin sum zo lo chu an trapur mai chuti lai chuan ambulalo ve te po chuan u naw rei tak in mu to lo an han in huwa a in ko chu an lo en ve renga an lom ve mel hle mai Jimmy le Johnny chu an him hle maya Jimmy chuan Clara chunga chuan anaw lo en kola wang chuan lom thu hril mol mola tin anin mule thei chan po ama wang liu liu ani ti han sei boka aip te chu zenin lom thu seinan poisa pe ka han tuma ma se Clara chuan alo du ha ulo Johnny chuan Clara chu chiang taka en chung hiam nang hian min puina sa ni I chang min pek te ka hliam dam to min hnoi ta kha ka thei ngi ngai lawang I chunga kalom tak zet ani a han tia Clara nen chuan in ko vong vonga Jimmy nu pi po chu kara tang chuan a lo chuak ve a atir kha chuan kamit vai mai mai moti im karon chung du lova beidong taka kan omle ka hlawani ma se atak nge ni ti khrata e ka wa han lom tak em nang ni zara liu liawani e ti in lom thu aron soi ve ngala Clara chuan ke mani wang ani lo pathiam ram ruat ani e ti ne lo changa lom thu te ain sil luam huwa chuan Johnny le Jimmy te nu pa te chu lim takin ankal ta a chu ti ankal ta chu fe te chuan poisa te chu lak sak ve mai tur che lom ti in Clara ne na chuan han soya Clara chuan hian nu hi chu o poisa men hian meng reng rangot mai mi kan pui thei hian kan nun hi a hlim ber zo ka sin baka kan to rok tum tu te po ama wangin an tlan chet pha kha an ti zuya fe te chuan khang te chu ke ni pon dor kan thleng trep to a kan hmu man ve thowang an ti zui rama Clara chu anin e khai mi chung ko in tender tu ke ni zara ain hule thia an chan kha kan chana da ve chin la I hre thiam mayang tiro dora kala pui man mi lo che kan che ve nge ti in dora chona lu san ta daya fe te chu alom lo ti hriat tak hian polam chu en wang wanga a thian nu berin dora lu san tak sia chuan dora chona lut ve ta a atu ka lo nia Clara le fe te pon dor chung hak le in an lo boi bor bora chuti lai chuanin dora chon Johnny chu sun nal deuh ha hian aron lut ve hlola kha in le kha tur ti in le kha chu ka re chuan lo lam maya le kha chu en masalo chuan Johnny ni ti hria in Clara chuan lo be vatin e heu nangi ni mo ivan nal ve khongai kal don alo ti vata Johnny chuan heta local turin karon in chei ni hi in mi puina khan kalom tak mewani karil tram line e tur min pe a dam lo le na ka om lai min ṭanpui a nang ni hi om ta lo ula ka u nen khan kan in hule kherangem nimin khan ka ham hailu tuka lom thu ka soile po ka hrelo a han tia a le kha pe pol len chuang lovin e khai lom thu soi ngai lo re re kan do nang pon min chan him sa ka lom lo ti nga la Johnny chuan
nimina ka u thil pek tum che in la du lova ma se ka thil pek chu chu in la lo ni chuan in la ka hian ka vui mai ni lovin thian kan ni theilawang thian kan ni don chuan lekha kha in nei ngai nia a han tia chutia an soita ka chuan jonia lekha pek chu an han en chianga che khi halo nia makan ti hle a ampum lo donin ama jonian alo in soi khal vek to boxi an pathum chuan hlim takin an ti howa jonian thingpui in puya somin feiti chuan dora hian customer an local dona kalo hma kang in pani khan vakal ru ti in zei takhian han tia joni le clara po chuan hil boy levin in ngei mel takin dora tang chuan hlim takin in holo ti hriat takhian an chho dun ta an chon hu chuan feiti chuan chek chu en chiang le in alom hle a thian nu in a mania loman an pek tum adu tak lo kha hriatchhuah nga la kha wang khanin a ai tam tu na an dong ani ti ngai tu chuakin a hlim hle ani ole khati zong kha tun tuma karon ti chuale theite alo ni le ta ngai thatu le thlir tu zong zong te in chunga kolom thin tak meuh ani in zawa in hun man nuam le vek ule